Nairobi le Bogota ho te chuan rangkachak lang chu an lo thiar chuak tran ngala volt chunga chuan sarkar thil poimo da thatna safe dang a oma chu hon an tum le ani bank chunga Palermo le a hote an ludan an hret chen hnu chuan Colonel Tamayo chuan angel hena kan in biak pona an hravek ani hi poisa tam tak an neya an thil ti theizia kan hriat angai police le force lam mi te in biak na line an hek theya phona mi kan biak na zong po hi an lo hravekang ti in camp chunga om zong te chu an phone off tir veka boma ada khom tir camera le network signal zong akat tir vek bok professor le Lisbon ten an lo hriat chuan kan tal boi don ani hi an lo ti a Palermo chu bengalin chanchin avashila Bogota khan ahna azo vat angai kongkhar anti chiat thei ve le sipai an ron lutang avatia Palermo chuan ani chuan kan man ron nei hi kan man vat angai ani chu ti pain bank governor chu avamela professor le bank chunga a thiante nen anin biak po na chu police in an chui theilova sound wave makdang lam tak an sharingot ani achan chu in biak po na khol hlui tak sangkha zakwa somli pakhat ami to chu computer encoding device nen an hmangani professor chuan prieto chu ava phone prieto professor kania ilodam mo incharge kava bedu ve avatia Tamayo chuan alo chang ngal anin biak na atang chuan professor te omna chu hriat tumin an lo chui ngal chara professor chuan ruahman na alo nei lok vek to Marcel chuan mobile phone chuak lui pahni internet man theilo na chi chu akola professor phone call chu lo la in phone pakhat zokin kem chu avakola a phone call lai pahni te chu da bel bomin ain biak tirta ani phone chu boma da in majid khopui afan kwal puya police te chuan aum na ber an hre theilo professor chuan colonel darkar khat hnuwa karon bele chenga kan mission te panga ka chuang avatia darkar khat aliam le chuan kan mandai tawng cheu alotia colonel kan in biak na hi ka record vek ania bank chunga kan mission te ingai poimo lo ni na lang avati chuan kan in biak na I record chuan a that chu thil kan hrilang che in mai kor vo ula silai nen lo in ring ro a chan chu kan ron phin dar vek don cheu tin phone da a police ke ma chuan Arturo an koluta bank chunga ommek Palermo le a hote thluak chu muin tu ber hinge incharge ni angmin shilro incharge kan tha thei chuan an thi vek kher angai lowang alotia Arturo chuan Royal Mint atanga ami ngei to Denver thluak chu kokin ama nge hi aniang alotia kumnga liamta lo langin Berlin Palermo le professor te chuan rangkachak omna volt an hon thei nu a achunga safe dang hon le dan tur chu lo soi hovin safe chunga sarkar thil poimo om hi kandam kho chuana turani welderin hon atum chuan hun adu reidon si governorin second thum chung lekin a hong theya ma se alo hong du lo thei tlat bok ti in an ruah man na te chu an lo soi tlanga volt omna chuan governor chu an hroi thla a oxygen tank nen volt chunga lut tura an han ti chuan alo du lo tlat Denver chuan ilu lo chuan ikut zungtang katanang antia governor chuan akut alo do mia Denver athinin atuar lo nat takina tawa alu thira so in thi chongin omzui pon lama tangin sipai anron lut trep to an man mo angai governor nun na chan alo ngai bok nen anche boy tak zet Bogota chu puak thei thil nen volta man mo takina luta an thil hon tuma chuan bom chu avakama apuak ta dur mai an thil du chu an la theita Bogota ain hliam lo hlau bok governor chu reife an boi pui hnu in aron tha chuak le a pon lama tang chuan sipai te lu an ron tum hnai ta an mission te chu mai kor vo tirin silai lem an ken tir hloma Palermo le a hote po an lo in ring trap to sipai te chuan smoke an ron kap luta
bank chung chu akhungal rum an mission te chu veranda a chuatirin silai lem an lek trap mai camera atanga luhchhuah reng tu professor le Lisbon an rilru aloha tak zet police camp lamatanga luhchhuah tu Tamayo le ahote po chuti bok Tamayo chuan heiwang hian kan tolkir tur anilo malampan ro alo tia sipai le civilian force te chuan bank an ron hnai zel Denver chuan vault chunga tanga an luhchhuah an ram sarkar thuruk tam tak omna box sen chu manmo takin aron khai chuaka bank kong kapui chu hongin pona achuaka puanwar vai lau pain tobrau flek var ka kenge aron tia Tamayo chuan a box sen ken chu mu in mak ti takin alo ena sniper chuan kakap donem in phal na ka nga kania aron ti deu reng bok sarkar hian bank rok le mi kidnap hi chu news sa le midang shiata puanzar anrem ti animai thei ma se thil pakhat khovel le mipui te shia tir du mi alo an neya chu Spain ram thuruk top khok ram dang nena anin rem na te an sum man dan zong tele an sipai chet na te mi poimo chin ba kin an shiat lawani chu thil an da na box chu Denver chuan aron lek chuak tlat Tamayo chuan thin rim zetin mel ho chule aron ti chuaka sipai le civilian force bank lama kalmek te chu top ngal turati in flek var kha za sakula in nuk ki ro atita a engtin nge zong mel se ho khan box kha an lak chhuah thei alo ti zui ngal bora athin rim lutuk chu heart attack anei pha lek ani Alicia le an mi man rio te po Madrid an ron thleng ve chia thlona tanga an lo chuak lai chu media lamin arukin thla an lo lak sak mol bank governor alo har chuan Nairobi in rangkachak an song bol dan vel te chu alo mu tira rangkachak lang te chu chuang tuin fangsin te bu maltiat lekin an lo chhuah zelani News sa chuan Bank of Spain thil thleng te chu an lo puanga engwangin nge police te kha an tol let box sen chunga khan enge omang an lo ti ni box somni pali chunga sarkar thuruk te chu athla la in Pakistan hacker an chorte hne na chuan mailin an thona anni chuan chui thei lawa lo da tha in police in an ron ti boile ani vai chuan an tlang zar ngal thei don ani chu thil chu Cornell le Spain rama thunei tu te hlau ber ani Defense Minister le sarkara mi poimo tenen ril ruha taka an thil machon an soi ho mek lai chuan Alicia alo thlenga bank rok Kalpui meka misual ho dor turin incharge kani don chuan engthil nge helai hmuna hian thleng kimchang takin min shil ro party chu tanang ule aron tilu tham hama Tamayo chuan ahun taka ilo thlenge incharge sini alo tia Professor le Alicia te chu avoi khatnan anin bia a Inspector Sierra biak hun chehi kalau nga karengasin avati chuan Professor kashialom police mai chia biak hi nuam iti ve shim ani tiro alo tia anin biak lai chuan Raquel ilo ngaihtuah ti kashialom antia a phone chu lo changin kanwa in mukhat ve I thamo alo tia dikchia izin borei lutuka ichung te hi khonge anom kazong chuak don inu jela atanga ifanu fasha enkol na a ombokang ithil ti wang hian aron ti chuan Lisbon athin rim hle Professor kha ron pelud la ichung te ka kalsanang ti info na da Rieto le Tamayo chu lo ti in sarkar thuruk an nei boxi sipai hmanga kan beile chuan khovel shiata min phormual phawanga ti thei kan nei lawani tia an soilai chuan Alicia in ron ti buain ani chuan kan tlom ti na monia ti hian bank an rok lo tlin hun kan ngak top don ti na emni ateu lo mai sarkar thuruk te chu adik lo kan phuat chopanga news sa kan the darang
Tamayo chuan chu tiang thil ti chi ani lo alo tia ni e kanin huam ve angai lom an gema kan lut tur ani lo thuruk dik tak chu ron tlang zar po ni se mipui chuan oi ber tur an shelovanga thudik chu heizok hi ani tia an buai lai in bank chunga sipai kan lu tir man em bang hei hi ka chiang ani alo tia Professor le Lisbon motora an chuan lai chuan newsa sarkarin an thuruk media mi te hna an puan thu chu an ron soya thuruk phua chop atak ni om tak tak te chu an lo ti dara Lisbon chuan Rio kan hmu let le na tur an ti chevek alo tia Professor chuan nilove bank an lu theina tur bang an ti chezo kani alo tia Palermo chu phone ngalin an ron lu don lo in ring ro avatia anin biak mol lai chuan an antena aron chia anin bezui thei lavani Palermo chuan sipai an ron lu dona kanin rinangai motor ron tlan masaber kan lo kapuakang anti chuan chu Professor dudan ani em Tokyo chuan alo tia Professor ka betlang thei to lo engthil nge an chunga thleng ka shelo ka hriat zong chu incharge kania ka thu angin kan kalang Palermo chuan alo tia ngoilok te chu Professor dudan ani lawang hetiang mi hi kan ni lo alo ti le Tokyo Rio min pek let lo I hlau wang chawa chu thu chu soi ni an man ro nei that perin min ron beidon kanin puat cha angai atia an silai te la in an cheta sang mai Lisbon chuan an zingami pon lama duty Marcel chu cell phone in avabia Marcel chuan Bank of Spain building a gas pipe an volu thu alo shila bank chunga omte chu muthilna narcotic gas hmanga hrai tumin building chunga an phulu ta char maile Professor le Lisbon te chuan an plan angin an motor chuan na an thlaka Palermo chu biak avatum ngal in chung ceiling atang chuan police te chu gas marks vo in an luhchhuah an mission te gas rui mu thlu chu zukmu in an lo thal phung mai thok le khata Palermo te chuan police te chu an ron kap thuta gas marks vo in an lo chang reng ani Professor Khan phone atangin an che tum dan chu alo vashil mana bank chunga police ron lut te chu an hual bet theita Professor chuan Alicia ava phone in mitir te kha kan man to afianan a video kalo thonang cheu tin ava thon ngala police te chu an korhli sakin chera an phuar beta an lo zai tir phone a chuan sarkar thuruk diklo in tidara in thuruk dik tak hum himnan thuruk poimo tak ka hriat hi mipui hriat in du ka ringlo Rio kha hun rei tak nasataka soisa in dan angin in shem lova United Nation bank thlengta se Rio taksa endik turin forensic doctor anron tiranga nangmani le president zona anron zot bokang chuwang chuan Rio kha miron pelet turani in police officer te Rawkna anzai lai video hi katidar bokang ati chuan Alicia in achan pa in Tamayo chuan o tiro Rio chu kan pele tang che tiro alotia Professor chuan in officer te le kan mission somli te hi kan chhuah bokang aloti le a anrem tita Rio chu zalen in a thiante bulah alet le don Tokyo avashil ngala boina tam tak an ma chon mek lai chuan an hlim tlang hle Rio chu coat suit nen nal taka in chain bank lam chu aron pana mipuin an lo lombok a thiante an lo lombok Rio an chhanchhuah theita Rio lu rol chuan professorin alo tiam to angin officer tele an mission mi somli te chu an lo chhuah ve ngala bank chung avaluta Tokyo nen an hanin mule chu anin pom vonga Rio chuan Bank of Spain a hian enge inti ati chuan nangma chhanchhuak tur che in bank kan rok mole alo tia
an trong chu rio taksa a device an Turu ka tang chuan Alicia le Tamayo chuan an lo ngai thakara Royal Mint Bank Manager Louis Arturo chuan an mission an chhuah tak te chu lodong songin bank lam chu apan zela bank kong kapui an khardon chuan avazuang lut mipui te hero ni le atum ni om takani Rio chu a thiante chuan an lo welcome hloma Angel chuan Tamayo ron bia in Professor le Lisbon te motor luhchhuah chu an lo hmu a Angel a chunga lu chuan Colonel Forensic ron tiro in biak po na radio le thil tam takan luhchhuah aron tia Tamayo chuan a that chu kan zong nga lang an tlan hlaman lo topang tin phone ada Rio le Professor chu an lo in bia Rio taksa a device an phumru ka tang chuan Alicia te chuan an lo ngai thlave bok Professor chuan Rio ka zona te hi kimchang takin min chang la ka duani khoi hmuna nge an hren che tan in pindan zim taka thut thei po anilawa kading char thin alo tia ni engza nge chuta chuan an khung che ka hre chiang lo ninga hnulam kha chu ka hremu mal to lawani eng alu thabok si lo ati chuan Professor in idu chuan isoi chhun zom theilo ania alo tia ka soi dualom ei tur min petralawa min pek chun la tuilo takani min do blai chuan engge semoni min hi blui tir thina ma se poika tilo min shremna pindana tanga chuakin ka thu ve theya atia Professor chuan an khung reng mai che ni mo o min dop tura min chhuah tir lo chuan khung renge zun le ek thiar turpon min chhuah tir ngai lo in bual an phal lo em ni tina lo zot le a phal lo ka in bual ve chun chu ruakin min khai kanga tuiphu na takin min phu tira Professor omna soiro Alicia in atile thin Professor iomna she tak tak ni ila chu ka soi ngei ka ring aron tia Professor chuan idin hmuna khan tu po ding se an soyang alo tia Rio chuan soi chun zomin Spaina kanom lo ti ka sia a min thatanga thalera min phum ngei ka ring ni tin voin ni hi ka top na ni tur ani to nge yang tin ka ngaihtuah thin Professor chuan engkim atop to Rio tin awa hnema Rio room chana om lai chuan Tokyo hnena Rio taksa khan mic an phum nge yang film khur takin in lo la chuak don nia avatia ngoi rangin Rio taksa chu uluk takin anen dika microphone chip an hmu chuan an zai chuak theita Professor le Lisbon in belai chu police in drone in an va mutlat chak takin an tlan chenghal drone mu theilo turin thingbuk omna lama an tlan luta police te tiboi turin anin tension angai Lisbon chu motor atangin azuang chuaka Professor po an motor chu chak taka tlan tirin azuang chuak vele ram hnuaya thingkunga chuan bi ru kan tumani Lisbon alone hlei theilo police in an ron nai zel si a hlau thong chu achuk le a an chuan na motor chu dingin police te kuta alo om to Professor chu thingkung sang taka lonin alo bi ruwa Lisbon nena chuan kan plan angin omro thingkunga khani om to em avatia omlo katla nangai min ron nai lutuk iom na tang khan chimlam meter zali borvela kaum huan enkol tu teina kabi rudon alo tia Raquel an ron zon na masaber turani kha ati chuan Lisbon chuan thlan tur dang ka nei lo ti in check ina chuan atlan luta Angel le a hote chu in sem darin Professor le Lisbon omna an nai tel abi Rawkna tang chuan Palermo chu vabia in Rio taksa a mic an lo da ngei ani ti le an lak chhuah to thu alo shila Palermo police in min nai to lutuk
Lisbon nen kan tal buaya Alcatraz plane kha in Kalpui angai aron tia Palermo an phone da in an chengal Police te chuan Rio Mike atang chuan leiver ri an shetlat Tamayo ngai acha theilo sipai officer pakhat nena bank nuai tanela insua thaulo duty ang cheu atia Lisbon chu huan enkol tu pa chuan silaya tinin abi Rawkna bo matang chuan alo chuaka kapu kan ramwak ka thiante nen kanin hlawa helaya hian chol hadam turin kalau kalani atia chupa chuan mia emo min tm ni kasia chelom Raquel anti chuan rang takin a pistol aphora atin ve nghal isilai da tharo silai pani kengzo kani hi atia ada du big lo anin hnial boilai chuan Lisbon lua atnung lama tang chuan huan enkol tupa nupuin aron tina ti ngai na aum to lo a pistol chu ada thata a Helsinki leiver bulah chuan Rio chu a microphone nen chuan alo dinga tlan chuak tur ni om takin thoman nei vela alo ngai thatu Tamayo rilru abuai hle tui chu perri in tlan thom chuan siama Palermo chuan Nairobi han kauro rangkachak kan du tok kan lato kan chuak don alo ti ve a microphone chip chu wave atangin an lo chui thei ti sia in mic chu thelai chi khat an pai tira Tamayo alo mang ang hle an tlan chuan tum engpo ti ro an tlan chuak turani lo tin alo pheboi chara Rio taksa a an device atang chuan an nei zel ani ti an mu thaya in ma loka khan omto alo tia an han en chu ferret jumpsuit ha an va mu chuan colonel athin rim hle Alicia chuan lo nuin kan nai tela an mang angin minti boy an tumani kha kan hun athleng ve alo tia Lisbon chuan huan enkol tu te na min chuatir ula poisa tam tak kanai ka pe ang cheu ti in alo ngen ve mek bok Alicia chu bank ma a vakalin teddy bear avada a Nairobi fapa khalchin ani ti asia Nairobi chuan kavaladon alo tia a thiante chuan a chua an phal lo an mission jinga mi chu an valak tirta a an han x-ray chuan a chunga phone om chu an mu thai phone an lak chua nu chuan lo ri in Nairobi in alo chang vat meli enge idua avatia Alicia chuan inrem siam na nei iduem alo tia rem huna kalro tin phone ada Nairobi chu inchung lama chovin afa teddy bear chu akwa vonga Stockholm in aron hnem phone chu lo rile in Alicia chuan ifapa kawashruai kabula hi aum atia ka oilo tin alo changa kabul mai hi aumalom ti pain phone a chuan atong tira I oilo tak ani chuan phone a kalo chua puidon nia atia Nairobi chuan phone a afapa Alicia bulah om chu tukver atang chuan azuk ena Alicia chuan sniper chu vamelin kabro atia Stockholm chuan Nairobi tukver khawa nei su aron ti tuara akalson man lo an kap thal topa thisen achuak ngal pur mai Lisbon chu an kaltir lo tur thua huan nei tu te nu pa chu anin hniala an tong lo shatu professor angai athato lo abi Rawkna thingkung atang chuan achuka Lisbon omna lam apan nghal huan enkol tu nupui chu tlan chuakin police nena heta rakelom avatia Nairobi chu an kap hliam na hle a thianten an lo boy som nghal Alicia in Tamayo bulah
tuna tak chuan an thian nu hliam buai puin an buai tlang khopang i sipai te tirlu ro le alo tia Tamayo chuan kan lu do ne in ring ro alo ti ngala Denveran tukver atangin sipai an mani ron bai tum in puwa cha mek chu azuk mua thiante u an local don tank nen ti pain in hnuai lama atlan thanghal Nairobi buaipui angai boxi police te chuan Lisbon chu luhchilhin an vamanta an thom thrang tu professor aron tlan char bok officer Suarezan midang pona chuak tura ati chuan engwangin nge pona i chuatir soiro Suarez silai ka pai to lo min man to hi engthil nge ti itum tin Suarez min ngai tharo mihlaom kanilo ati chuan mihlaom tak ini mani mi le sa te phatsan hmang ini kha alo tia professor omna soiro professor chuan Raquel shilro shilmai ro min pelu ro alo ti ve bok khonge professor Suarez chuan vin zetin antilea aom na ka shelo professor chuan kalau thleng trep Raquel tlan pa chuan alo tia vai khat chia ka zot tawng che khonge professor raom ati chuan professor omna ka shelo Suarez chuan achala tinin chhanna diklo atia professor aron tlan zela Raquel chuak ro kalokal tlan chuak ro ati tuara silai apuak ta professor ril runalutuk chu athing chinoka Palermo in aron phone professor min chang ro kao ishe thayem professor min chang ro aron tia Sergio tin aron vin ngek professor amumal thei to lo in ti pachangin atopa chuan achang theita Lisbon an that ati chuai raya Palermo chuan Nairobi natakin an kap hliam alo ti ve bok anin biak lai chuan Denver ron tlan lutin tank nen bank kongkhar aron ti chedon aron tia Palermo chuan min ron beidon tin professor ashila professor chuan Palermo kan hun ton lai mek le kan thil ti hi in Rawkna ani to lo in dona ani hi atu la piang chu ti ang che aron ti tamai Palermo chuan char i kai hruai na tuaya ka om thei hi ka in chuang ani tin phone da Helsinki an han kau Nairobi hliam akal san thei bok si lo Tokyo Denver le Palermo te chu police ma chon tur chuan in hnuai lama an chuka Tokyo le Rio te chuan RPG an lo lot mol mai get lam hoizong chuan an tin duna Palermo an signal apetsia Denveran get alo hong ngal police motor mashwai tank chu an lo ka puaka I don't care at all.